Hello everyone. MSR Fitness Centre kan lo Mizo. He Stephen C tham mo ya kania fitness trainer kania. Venia hian bend over raw ti dan diktak proper form kan lo entir don ani. Ama saberin kan shriat tur tan chuan a grip dan chung chang kan soima saberanga pronation soma spination soma spination zonga kan grip hian kan latissimus dorsi hi temina focus sa le zola pronation zonga kan ti hian kan rhomboid te kan trapezius muscles te kan teres major te upper back kan tiang chi ho kha khami kha a focus sa le zola chon tu na hian ati da dik tak engin kan ti don kan lo ti sin don ani I lo thirawang tu na hian spination zone in kan grip dona vertical chawanga shoulder wide vela kan grip anga kala chawanga ka erector spine hi kan lokanga lumbar spine chuanin kan hip kan hin changa chuan mon chai kan kal thang chuan kan khu phi tlemin kan bend deuh lekanga kan tom deuh lekanga chuan lai zona bar hi kan pot chawang 1 2 3 4 5 ole khata kan mu thei te chu kan hu jang kha a flat chi aloni pon chete on chho do lekin ka omta khata khan kan latissimus dorsi of focus chin muscles work out chu anita ni chuan tuna pronation zone kan grip lenga shoulder wide atho ka grip lenga weight kala chawanga ka hip ka hin changa ka erector spine ka lok lenga chu malama ka kun leng mon chain chuan flat back hi flat chi lo pon chete in on shoulder lek thea tebe pon thea te mon shoulder lek ing tiam 1 2 3 4 5 ole khamia khan kan soi to kan rhomboid te kan trapezius muscles te kan teres major te khang ho muscle so kha focus sele so bika tuna hian tlema advanced leg bend over row kan man thei tur kan lo soi fe le dona ole tuna hian normal position sin koma kan scapula hi retraction sin kal theya protection sin kal theya retraction sa kal hian kan scapula hi pani hian ai nai ton ta protection sa kan ti hian kan scapula hi ai hlat thung ta ni ti ta khan khata khan retraction step protection som sia kan sa to ta retraction sa kan ti kan scapula kan contract khan ta khan elo kan rhomboid te khang ho muscle so kha tlemina contraction nan sele zualta full contraction sa pe ka wang muscle hypertrophy atan atra mm chimi chu advanced level ta na kan ti theite ania ole tu na hian retraction step protection sa kan lo en kan lo clear ho leang tu na ka retract dona hey retraction nia kan scapula apani hian ai nai ton ve ve ang protection ni lenga retract leang ole tu na hian mitam takina kan ti diglo ang thin bend over row kan ti diglo thin kan lo soi dona kan erector spine hi kan lok lo thina chuan khami kan lok lo hian amo kan engage lo hian kan lower back a hian stress om the thina chuda so injuries te kong na ne yang chi te kong na ben von ang chi te khan dia kan lo ni thin ta ni tuna action diglo le a proper form ni lo kan ti diglo thin tlang pe kan lo clear ho lang ole tuna ka in hu ta kang khan tuna me kron ti kha proper form ni lo ta adik lo hul hual ta khami khatiang anga kan ti kha chuan kan muscles contract kan tumte kan contract theidon lowa khawang khan khami khatiang exercise ang chi khatiang form anga kan ti kha chuan adik lo ani ti kan sa sam don nia chuan achan chu tuna khan malama ko on lutuk lowa chuan character spine ka lok lo boka khami ta kha bend over row kan ti dilo thin tlak poita chuan ye ole tuna kan thlir ho tak te kha bend over row a kan thil ti dek lo te le kan ti tur dik te tlang pui chu ani ta kan YouTube channel hi he tiang lam mo hoi zong hian
exercise kan kalpui dona a proper form te le up kan ti dik lo tlang pui te kan on entir thin dona chu wan chun khoi ta ke mi lo subscribe sak ve don ya kan lo me